Ole ka chana mi thlir sak thin tutem ha sain chi bele vek ule tun tuma hianin e WhatsApp a thil thar om karon soilok dona chumi hma chuanin WhatsApp a hianin payment hentiang Bhim te GPay tih te hentiang ang ho Paytm tiang temo hentiang anga paisa transfer ang chi hi an ron bel tela mi hi kan hria duh chuanin comment lama lo sui la ka lo sui a set up dan te ka lo sui nga chu mai baka ka tiak ka soi du vak lo na chan chu ti mela e mang kan tam tho GPay te Bhim te le en lo te thil dang dang khang tiang ha mang kan tam tho mi wang khanin ka soi vak du lawa kan mang vak in arin om chuang lawa cha hrive du hrim hrim le khang tiang kha kan om ani chuanin comment lama lo sui ula chu chu video siam karon tum don ni chuan tum tuma chuanin thil dang karon sui dona ta hianin private chat ah hian han lut tila chuanin profile ah hian han lut tila ta hian hei hi alo om thar ni disappearing message te hi disappearing message hi om zia chuanin hemi hi disappearing message hi i on chuanin hemi i on na tunah hianin hei John a thian pa John an ta tah hianin kalva luta chun a profile ah kalva luta chuanin disappearing message ah hianin kava on chuanin kan in chat na ni sarih hnulam kha tikhan a bo zel dawna chuanin om zia chuan voinah hian lo in chat taila khami kha voin atanga ni sarih hnuah khan voina kan chat na kha bo anga khan tiang zel khanin ni sarih hnulam kha tikhan a bo zel dawn ani khami kha chuanin ama a po bo dawna ta hianin i on chuanin disappearing message i on chuanin automatically in Johna phone ah khanin i on na phone ah khan mo khami ah khanin a in on venga chuanin i off chuanin a in off venga han tiang kha akal dan ta mi hi ni sarih hnuah zel ania hmang tangkai pawh kan awm mai thei a hmang tangkai lo pawh kan awm mai thei bawk a thil thar ani awangin karon hrilh karon sawi mai mai ani chu chuanin chiah ka sawi kha payment kha khami kha in hriat duh chuanin comment lamah lo sawi ula chuanin karon en lo dawn nia tih dang ka lo video sim dang ka lo ngaih tuah dawn nia chuanin pakhat le ah chuanin ta hianin helah dinglam chunglam kila setting kan luh na bulami dot pathum ami bulami search bar hi hmetila chuan ta hianin ro ti hian lo awm ta a chuanin search bar hnuaiah khanin recommend a rawn awm ta ni photos videos links gif audio document heng hi recommend lo awm ta heng tiang WhatsApp a i dawn ho khamaw heng tiang thlalak te video te link te gif te audio te document khan tiang i dawn ho kha awesome taka i hriat duh chuan i hmuh duh chuan le i hmuh duh chuan tal tang hian a zawn mai thei a i click keu anga chuan a lei test atang khanin alo awm dawn ni a hmasa sa kha a rawn awm hmasa anga chuan a hnung hnung kha a hmai dawn tawh ho kha a hnung lamah lo awm dawn thung tiang ani chu tah hian hei photo hi kan hmet anga hei ti hian lo awm ta a chuanin photo WhatsApp a i dawn ho kha i download ho te khawmo khan ting khan a chungah khan ti khan rawn awm anga chuan ka rotate a chuwang chuan tin awm ni chuan video te pawh tian hei tiang hian maw khan tiang zel khanin link te pawh hi ani vek tho a hei tian link te pawh khan tiang kha ania khami kha hretawh kan awm mai thei a hrelo pawh a awm thei nia chumi wangin karon sawi ani tih kha min lo hriat sak dawn u nia in vaiin ka video te min lo en sak awangin inchungah lawm thu ka sawi tak mek mai in vaiin mawngṭha mawt tui chawi tui ni hman nuam vek u le